Ngai thatu te chibai ule ama sa in kan video te min like saka kan channel te min subscribe sak turin kan lena cheu Emilia hi kumruk mi lek ni in no pangtang te ang bokin in fiama in ti hlim te achak ve em china ma se anu chuan heng thila hian a hun khoral lo se adua hei wang hian anu hian ti luina in beauty pageant ta te le fashion show a te atel tir thina ni anu hi mani masial takani a fanu thiam na nge mel thatna thlan tur ni ta se a mel thatna ba khi athlang ngai lawang ti a hria ta ni anu omdan chuan Emilia ipo chu a hne ve ta dewa anu ngai dan chu dik nge yanga in fashion model ni chu atum nget tabur ani kum engi mozat aliam hnu chuan Emilia I chuan a thil ti tum chu ni in a hlotling ta nge a super model thaber ani thei ta hial ani ani na chu ama po hian sha in ama ngai sang tu te chuan a show kalna apianga anzuya a mel mu ringot po chakin an phusa nuai rengani ma se hetiang hian nuam sa in larviau ma se Emilia I chuan a omdan chunga ya anei ta a chu mai ba ka alung aleng chin hle a thil thar enge mo om se ati chin em ani hetianga a omdan anin na chan pakhat chu ama thalak sak tuma lo phe buai ve te wang chu ani a chian te la chuan a lara wang le sumane awangin an kom du chau ani si a heba ka mi hausa te la chuan an thil nei du huna an in thleng kwal the ang mai in an ngaya chu wang chuan anun hi aning ta hle thin ani nikhat chu mi pakhat mel thade ule ama kher em tu hi atung hlo maya a hming chu heri ani in a hmu tira changin adu ngala azuna awai ngala ni heria hi real estate lama sum dong lian ani a asum don a hian sum tam tak a hlo chuak to ani ma se hetiang hian hausa ma sela mangai na lana mi deuh ani a Emilia I chu a hmangai thiam hle maya atan chuan thei to pa chua lalfanu ang main a enkolani anin hmel sha hnu rei lo te a chuan anin ngai zong chawa anin kar chu a nge tela ti chuan heria in ro pui taka chuan a lut ve ta ani chutia heria ina a umchan tir chuan thil chu pa ngai takin a thleng chawa Emilia I chuan amu mangrama cheng mek emoti hialin nuam ati hle a ma se he amu mangram emo ati hi tu khathil thleng chuan ati danglam ta vekani tu khachu Emilia I chuan thom ring takashia a amu hi lai po chu a har pha nge a he thom ron chhuana heria room lam chu awapana chuta chuan heria chuan thil da na tur lian thatak khi alo siam mul maya Emilia I chuan makati dewa ti chuan heria chu enge thil omzia a hanzota chuta chuan heria chuan changin Emilia I tan chuan chhuar a siam thu a soita hmiah mai ani he chhuar hi Emilia I chuan pheikok te ada na tur emoti in alom hle a ma se heria chuan soi chiangin chhuar a siam chan chu pheikok da na tur ni lovin ama omna tur atan ti in a soita tlat mai heria chuan Emilia I chu chhuara chuan thureng turin adu thu a soya chutia achulai chu heria chuan alo thli renganga purna le finna anei pha a in ring ani heria chuan thil nal le mel thatak chu amita ta lak son adu lo ni in asoya hemai ba ka hian heria chuan hetia ati hian ana thona a chuan a thei to pa chwa thei pha do na hriat wang ani bok heria chuan chu tiang thila soi chuan Emilia I chuan atira chuan makati in adu lem lawa chuan lamte asiama supermodel ani awangin mun shanga akalangai thu te asoya ma se heria chuan ul samte hian lo changin ani anga mel tha le nal chu midang te ang chawa nung ve lo tur chuan ati a na chu ban sanin heria ruma nge chuan omreng se ati a heria chuan a tha the ang bera en kolatiam nge boka thuam le in cheina sang berber te le eitur tui hnai berber te le sak tura tiam bokin hemai ba ka hian heria chuan nathoka a chwa ma chuan a biak zia chin tur thu atiam bokani hetia asoi zo hnu a po hian Emilia I chuan makala ti deuh hleka ma se heria chuan chu tianga ati chuan atan thil lom om ber tur ani thu asoi chuan apom ve ta ani
Hetia apum ve le hian hiria chuan Emilia i chu chhuara lawn tur chuan a tran puya. Hun engemaw chhung chu a han en vung vung boka. Hetia a en pa hian hiria chuan tuna a thil ton chu mi tam takin an manga an man phak chau ni in a soya. Ti chuan tuk chuan siam turin Emilia i chu a kalsan ta ani. Chutia a kalsan hnuah chuan Emilia i chuan chhuara thu chung chuan a thutluk na siam chu adik angem ti in a ngai thuah na sa hle maya. Hemi hnu ni rei lo te a hian Emilia i le hiria ti chu an in nei ta ani. Meiche ta na ni ro pui taka po Emilia i chu chhuara chuan ala thureng maya. Mau kornal tak a ha a mi hausa thahnem takte chuan a hmel thatna chu an fak mol maya ni. An in nei lomna a zo hnuwa chuan hiria chu chhuara chuan a han lawn ve a chuta chuan zan hun chu an hmang ta ani. Heta chang hian an pahnih in lei chin na mak tak chu a in chan ta a. Huna kalzel hnuwa chuan Emilia i chuan a the angin chhuara chuan hun man nom atum ta a. Magazine te a chiara, make-up te in hnuin exer te po a the angin ala boka. Hetia exer lak chung hian thum a chhuah na sa hle china. Hei hian hiria phone call hmanglai te chu alo ti buai ve china. Ma se chu chuan hiria chu ati thin rim mia alawa. Thin rim a hnekin hiria chuan a nupui hmel thatak a hmuh na tur chu a client phone call chuan ati buai zawk ni in a soya ni. Hiria chuan a nupui Emilia i chu pangpar mawi tak tak te tlereuh man to tak tak te le chocolate te a hun sak thin boka. Alandana chuan nu patuak thar te nun chu a o omin anum hmel em a. Ma se thil chu hun a kalzel taka chuan alo danglam chho tatlat mai. Hiria chuan a nupui chu ngai sak lo tel telin ani tel chuan a ngai sak na chu atla hniam ta tial mai ani. A hmalama thil pek te aron hun sak thin ang khan aron hun du ta der lo maya. Hei ba ka hian exer lak pa a thom a nei fo thin te po kha aning to a. Emilia i chu biak po bechadu talovin a ngai sak tamya lo boka. Emilia i chu banga tarmawi pa ngai ang mai chau ni ta in a be seile alo suang to lok te chu a top chu ani ta der mai ani. A pasal ber chuan a biak du tak lo awang chuan an ompui te tal chu biak a han tuma. Ma se an ni po chuan hello emo enge I an ti ba ka chana an nei phal ani bik lo ani. Chutianga shiom le khohar taka om chuti top tumin Emilia I chuan ni khat chu a thwa moi bera in thwama a pasal lo let le huna alo hi pa in be seya. Ma se arin lo tak mai na pasal chuan engte waka ma angai lawa. Ni eng a hmu tlem thu soin a dawhkan po chu hmun hla zawka a sona chu mai ba ka a dawhkan po chu Emilia I hmel lam chhon lo zawngin a her ta dai ani. He thila thlen hnu hian Emilia I chuan shiom ati ta hle maya hiria nen an in nei hnu a shiom ati em awang chuan a chap ta hial ani. Hemi hnuwa hian movie chu an in nei atanga kum thum hnuwa alo in sona. Emilia I chu an omna pa ngaya bok la omin an mani ina nge atang chu ani ta der maya. Tundin hmuna chuan Emilia I chuan hiria chu thla enge muzat a hmuto lawa. A chan chu he aruma hian a om ngai lo wang ani. Emilia I chuan be seina sang tak nen a pasal chuan a hma ngai sak ang khan a ngai sak le a in be seya. Ma se chu la chu a thleng thei donin a she si lo. Chu wang chuan ni khat chu Emilia I ning to lutuk chuan chhuara changa chuk chu atum ta ani. Ma se han chuk mai chu atan chuan thil ol sam ani hau lawa. A chan chu hun rei tak chung chhuara chuan a om to awangin aril ru le a taksa chuan chuk chu a zuam meu lawa ni. Emilia I chuan a hnuai chu a han ena chhuar omna chu a hmusang ta viau maya. Ma se ani na taka chuan fit tlem te chawa sang ani a. Ma se a hlau em awangin atan chuan a danglam tlat. Ma se chu ti chung po chuan a hwai sen na zong chu som kho min chuk chu atum ta tho ani. Atira chuan a san zong sha tumin a phekok chu a han thlak thachina. Ma se a hma kan soi tu ang khan aril rulama hlauna alen em awangin a chut sang hle maya. A pakhat zawk a han thlak le chuan a ngai ala ni reng mai. A ris lak tur chu a huphur hle maya. Ma se chu chuan ati hnual zo lo. Na viau don ma se a omna a chuan thi adu lawa chu wang chuan a han tum china. Chuta chuan chhuar hmor te a chuan a kut a om ta hiala.
a chel thei lo awang chuan a thil vun lai chu a thla ta ani hetia atlak hian Emilia ingai dana chuan thui tak mai meter tam taka tla ang mai ani a ma se le a to ero hi chuan a in hliam lem lo ani ti chuan kum engemaw chen ke akal to lo chu kal a han tum ta a hun engemaw chen hnu a chuan a ke chuan a kal ve thei ta ani ti chuan a ding chu tukver lam apana a han chhuah chuan thli in a run chhema chu ringot po chuan Emilia i chu atilawm hle ani hemi hnuah hian Emilia i chuan thil chi hrang hrang naupang pu in atwanga an ti kan ti ang mai hian a che ani heng a thil ti zingah hian swimming pool a ke han chia te tennis ball tam tak han thlak chin te le in chhunga a the ang anga lam te chu ani hemi hnuah hian a pheikhawk chu abuna ti chuan dakpu hmang chuan khawpui chu ava thlenga chutah chuan Emilia i chuan khutlang lo than chak zia chu a hmu a hlim em em a nuam ti in kawngpui lun laia te chuan a lam vel na sa hle a hun engemaw chen a lo tan tu awang khan a chuak chu nuam a ti hle ani Emilia i chuan dak trak ama phur tu chu a kwa a chulai hmuna thlena wang chuan lawm thu a soya ti chuan Emilia i chuan thil chi hrang hrang a ti a chung zinga chuan a hmel hriat mia lo bike a chuan te chu a tel ani hemi hnuah hian Emilia i chu tuipui kama va thlenga heta po hian a zia ngai bukin naupang ang mai in ala oma hmel hriat ngai lo te alam puya mi parking ticket te chu a po thler saka uite a thul heiba ka hian mi yoga class kal lai te chu ati buai hial ani ti chuan a tan hma hmun nuam ti ber thin tuipui kama chuan a kalta a chuta po chuan hlim takin alam zela alam chu lo hmutu then khat te chuan an lo zawm ve hial ani hemi hnuah hian Emilia i chuan tuipui lam chu apana chuta po chuan sangha ang mai in tui a cheng hial ani a hun man to a nuam ati ber ni om takin a hun chu a hmanga engma har sat na nei to lo ang hial hian a hun chu a hmanga ma se thil ni phung tak tak chu arun thleng tatlat mai tui phone lian tak hian arun nam sok maya a vote ti chu tuipui kam lam chu apan ta a chu tuipui kama lo om ve nu patuak te chu towel adil ngot maya an ni chuan an lo phal tamia lo ani Emilia i chuan bel tur dang nei lo chuan khuchung chu afang tamaya chutia afanna chuan makeup zurna dor hi a hmu fu ta a chumi chunga chuan mechinal tak tak in chei te chu a hmu a ama dan nen han khai khina a hmai chu bol hlo le vai vut nen a in pol nuaya chu mai ba ka mascara te chu a pher vek awangin alang chi hle ani Emilia i chuan a dan a hmu chuan shi ati em a chu wang chuan dor chunga chuan a luta a thlona man thei te hmang chuan a hmai chu a hantifaya hun rei lo te a chuan a hmai chu atifai thei ta ani chutia a intifai hnu a chuan ama po alo in ring tok ve sota chutia ati tur ber azo hnu a chuan dor chu chhuah sana tuma dora chhuah san dona chuan dor ngak tu pakhat Jordan i chuan alo hnaya ti chuan Emilia i chu makeup artist ani le ni lo te han chota hetia azo na chan chu a in chei thiam ati em wang ani chu mai ba ka chuan hun rei lo te chunga a in chei thiam dan chu mak ati thu a soya Emilia i chuan a changa ani chuan mi hausa te bang tarmawi mai ani thu le anma ni ti hlim tur chau ani thu a soi ta hmiah mai ani Jordan i chuan makati deuh hle a ma se Emilia i chu alo khat pha lem lawa chu aya chuan thil dang a soi ta a Jordan i chuan anu thi to thu soi chu soi chhongin na chu a hniam le asang a lo thu le a thok tin nuam an ti phut chuan a that thu a soi ani Emilia i chuan anu fin na lam aya mel that na ngai poimo thu soi chu shi chuakin chu a soya ma se Jordan i chuan a thu soi chu lo siam that sakin mel tha le fing chu ani kop thei thu a shilta ani he thil hi Emilia in a han sha chia chuan anun chu a in thlak ta ani ber mai ti chuan dor chu chhuah sanin an in chu apana a umna chin a chhuar chu ati cheta a ti chuan chu thil ati chhia chuan a taksa mai ni lovin aril ru chu azalen ta ani hemi hnuah hian movie chu kum khat hnuah alo in suna Emilia i chuan a hmel thatna le a fin na chu a hmang kupta a ama pualin makeup dor a honga a dor hminga chuan Emilia ti in a phwa buk ani he a dor hon hi a hlotling viau maya mitam tak chu a dor en chin turin an intlar zut mai ani
dawr chhungah chuan Emilia chu mak tak mai hian chhuarah bawk chuan a lo thu leh a thutna chung chiahah chuan light eng hian mi zawng zawng te chuan en rawh se tih a inziak a Emilia i chuan a hmel thatna leh a finna chu midang te chuan hmu turin a duh ani chu chuan din hmun ro pui taka a dah phah a Emilia i chu din hmun tha taka a awm tak awang chuan a lawm hle a mahse amah dawr tur a lo kal te chuan hi emaw hello tih bakin an belawa a hma a chhiah hlawh ten an biak ang chauh tho kha alani